Awle hei Marema huanah kan kal a, tihian hei hi theihai a nih hi hei rah nasa mai a kan rawn in in duh chu ka rawn hawn ve tur ah cheu ngai ta ila hei hi ah Kan huanah kan kal lo Marema huan kan huanah kan kal lo a ni Marema huan a ni hei hi ah i lo hmu maw hei hi theihai a ni a tlem te ka rawn hawn ve mai thei cheu a nia. Hei hi theihai a nia tihian kan kan ban anga hei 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 pawh hi hei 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 hi ka tiang kan lo dawn a ni a tihian hei kan lo ang aw hei a theih a nei dupa khi tak hian a lawn a ka rawn rap kur anga lo lo rawh a ti a ni kan rap a ka lo lo dawn aw e a hei han tih vak hei kan lo ang e ka lo lai hi In lo hmuai maw? E ka rawn sawi thla phuk phuk ta mai. A duh tawk rawh duh tawk rawh. Rian ah aw e khai ngaw rawh. Awle duh tawk phawt ang. Aw khu khu muana. Muana a nia. Ka huan partner a nia amaherawh chu Marema Marema huanah hian a tui ta zawk tlat mai. Insawn a tum deuh hlek a pawm tla mai a. E khai muan lo hawi teh. Enge a nuam em? A nuam khawp mai hei thei thei hmin lo tur lo tam mai a. Tlai huan lama kal ai chuan hlawk thlak zawk deuh lo maw le te kan ti ri. Ale ale e in sawi sawn ang tih kan hlau khawp mai a marawh chu in sawn lo tur a ngai la. Hi a rah teuh mai a heng te hi kar leh lampangah chuan a min chho leh tuar tawng a umm zawng ho in an lo hmuang tih hlauhawm khawp mai umm ale tawng aw hei hi Marema huan a ni a theihai a ni tunah hian a neitupa khi khitah khian a awm mek a han sawi a rah hi a. A ruk khianin a hmin lo hmin tam lutuk a, ka rawn sawi ange a ti a, hian an sawi chhin dawn ni aw hei a rawn tla tha phuk phuk mai a then chu aw aw lo phak loh aw um thlang deuh hlekah hian ka awm dawn a, a rawn sawi dawn a ni tunah hian. Ale. Aw. Ale ti hian a nei tupa hian a rawn sawi dawn a ti hian muana nen kan lo chang dawn a ni en lo en ang hmiang le. Muana hian sam eng dawn a ti hian le an sawi chhin teh le oho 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 e e e e khei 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 e e a rawn tla phuk phuk mai a hei ti hian hei heng te hi a ni tuna rawn sawi tlak kha um aw he hei an sawi leh dawn a i tlang e aw e oho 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 e e e e e e e a tla phuk phuk mai awle van a van hlimawm em em ve vawiin chu le Huan ah pawh kal pawh kan tum tawh lo a ni. Aw e kha kha rawn tla zauh zauh kha in hmu ang a, a rang lutuk a, aw khi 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 e e e e pini te ho te chu awm se nuam an va ti dawn teh reng em ve lo umm ale an sawi leh ta aw rawn tla leh ta phawk phawk mai le kan lo chhar tawh ang tunah. Hei vawiin 15 June Wednesday day ni tak mai hian Behlawi kan Behlawi hmun kan va thlo a ni tlem kan sik a hei ti hian ar hmai ar hmai tiat lek tak tak in Behlawi hmun kan siam a hian hei lai hian khang huh lo to a Khitah khian a siamtu pa a neitu pa muana tho kar kar a ni ah tihian ei ei chu vawi hnih khat ei te kan. Si chuan kan duh tawk zel mai a ni. A chutia hralh sum atana tih pawh kan ni lo va, amaherawh chu lo duah zel chuanin bazar bazar ret kan ti danglam dawr dawn a ni tih kha Zawainah hian kan sawi ni e. Vawiin ni sawm uaime daih ni tak mai sanghnih 23 uaime daih ni hian kan va thlo leh e. Ale, duh tawk rih phawt ang.